Pu Chairman leh an lungrualpui duh tak te, kan thupuia kan luh hmain kha kan Chairman in zawhna engemaw zat chhan tur min han chhawp sak a. Hmasa berah chuan kohna i dawng em tih kha kan chhang ang a. Tun hmain zirlaite kan nih laiin ram rawngbawlnaah hian ka tui em em thin a, politic-ah pawh ka inhnamhnawih a. Sorkar hna kan han thawh tak hnuah erawh chuan politics-a zuan luh leh beiseina hi ka nei miah tawh lo va. Amaherawhchu sorkar hna kan han thawh ve pawhin Politician ho bul hlirah India ram leh foreign atanga ram hruaitu lo kal te bul hlirah hun kan zuk hmang leh ta a. Tichuan kan rama a remna palai hna thawk turin khati laia kan Prime Minister Pi Indira Gandhi khan min han sawm ta a. Kan nupain Pathian hnenah vawi tam kan inhlan a. Mi tam tak kan rawn bawk a, Pathianin Zoram mipuite rawngbâwl tur hian min ko niin keimahniah chuan kan chiang a. Vawiin thleng hian chu kohna chu kan lo chhang chho ta a. Sorkar hna atanga ban duh min rawn rawn hian awm ve fo va. Bang ve rawh tih hian tumah ka advice ngai lo. Conviction i nei em? Pathian in a ko che em? Chumi a nih loh chuan he kohna hi chhan mai mai chi a ni lo a nia. A tak a hre tawhtu kan ni a. Conviction i nei rawh chuan na nuam ber a ni tiin ka chhang thin a ni. Tin, Mizo Mosia han tih tawngkam kha ka phu lo va, kha title kha kei nena mehbel chi ah kei chuan ka ngai lo va. Amaherawhchu kan ram tichhe bertu hi enge pakhat chauh sawi rawh min tih seng corruption hi a ni tiin kan chhan ka ring a. He mi lakah kher kher erawh hi chuan Pathian zarah kan fihlim ve a, thlemna tawh theihna hmun tam tak kan lo pal tlang ve tawh a. Thlemna tawha hnehtu nih hi a ropui khawp mai. Chu aia ropui chu thlemna tawk ngai lo, miten an thlem ngam loh mihring nih hi a ni. Heng thlemna awmna hmun a ka awm ve chhung zawng zawng hian thlemna i vawi khat mah ka la tawk ngai lo va. Mizoram hruaitu dinhmunah pawh lo ding ila tuman min thlem ngam hi ka ring chuang bawk lo va. Chuvang chuan corruption ah kher kher hi chuan ka inring tawk ve a, Zoram mipui pawh Min ring tawk turin ka ngen duh a ni. Tunah hianin sorkar hi meh zeuha chhuak thei ni ta se la, hmet la, sorkarna hmet chhuak la, chutah chuan Chief Minister i ni dawn nia min ti ta se la. Chu sorkar chu tuna kan sorkar hrawn ang te hi ni dawn ta ang se la. Chuta Chief Minister ni tur chuan ka hmet lo ang. Hetiang sorkarah hian hruaitu nih thlakhlelhna pakhat mah ka nei lo tih hi ka sawi duh bawk a. Chuvangin min zawhna kha Nehemia bunga chang 15 thu Nimahsela kei zawngin Pathian ṭihna avangin chutiang chuan ka ti ve lo tih kha her danglam hretin, Nimahsela kei zawngin Pathian ṭihna avangin chutiang chuan ka ti ve lo vang tiin vawiinah hian Pathian hma leh in hma chu chu ka chhanna leh ka intiamna a ni e. Amaherawhchu he zawhna hi mahni chauha chhan tur a nih rualin min chhanpuitu tur midang panga. an awm a ngai a ni. Pakhatah chuan ka chhungte an ni. Kan ram hruaitu tikhawlotu hi an nupuite, a nu leh naute an ni fo thin a ni. Ka nupui leh fanaute, kan chhungkhat lainate zawng zawng hi chutiang rilru pu an awmin ka hre lo va, rorelna tha kan kengkawh lovang tih min hlauhpuitu leh min tawngtaipuitu te vek an ni avangin he zawhna hi kan chhungte nen kan chhang ho dawn a ni. Pahnihna chuan kan Val Upa Council member te nen he zawhna hi kan chhan a ngai a. Anni hi kan goal vengtu, corruption kawngkhar vengtu tur te an ni a. Anmahniah hian rinna ka nghat tawk a, an mitmei veng rengin sorkar leh party kan kaihhruai a ngai dawn a. Anni hian he zawhna hi min chhanpui bawk ang a, tichuan kan chhang thei ang tih ka ring bawk a ni. Tin, kan party unit atanga headquarter thlengin kan party mi leh sa zawng zawng te nen he zawhna hi kan chhan a ngai a. Sorkar kan hrawn tawh zawng zawng a tichhetu chu ruling party zel an ni. Hruaitu te hruai khawlotu leh pressurize thintu chu ruling mipui an la ni ziah a ni. Chumi kawngah chuan chutiang sorkar duh tawh lova rorelna dik kalphung thar din duh lo kalkhawm te kan nih avangin kan party hruaitu zawng zawng leh kan unit te thlenga kan thawhpui te zawng zawngah hian rinna ka nghat ngam a, anni nen kan chhang dawn a ni. Tin, kan ram sorkar hnathawk te hi he zawhna min chhanpuitu an nih a ngai a. Kan officials zingah hian thil sual ti duh hauh lo thahnem tak an la awmin ka hmu a. A han ti ve ti ve te pawh hi pu ten an ti a, tih loh bik chu enge tiang zawnga a lo ti ve mai. Pu ten dik chuan dik duh hi an la ni deuh vekin ka hria a. Chuvangin kan zavai hian a lu ber atang hian lui hnar atang hian i fim tlang teh ang tia ti tak zeta kan tih chuan kan sorkar hnathawk te hian min tawiawm duh vek in ka ring a, an chungah hian rinna ka nghat a, anni ho nen hian kan chhan tlan a ngai bawk a ni. Tin, mipui nawlpui hi Kan rilru hawi her kan suk thlek tih danglam a ngai a. Tunlai hian kan ramah politica hartharna, political revival, a thleng niin ka hmu a. Mipui mimir hian a boruak hrim hrimah hian sorkar tha duhna an nei a. Sorkar dik, sorkar chak duhnain mipui an tuihal a ni. Tun hma zawng zawng aiin a boruak hianin chu chu a tin zawn a, tawngtai mi tam tak kan nei a, ram vei mi tam tak kan nei a, kohhran kan nei a, NGO tha tak tak kan la nei a. Heng hote nen hian he rorelna dik hi Pathian duhzawng, a malsawm duhzawng a nih tlat avangin mipuite nen kan tantlan chuan kan nei thei ang tih hi ka ring a, chuvang chuan khang zawhna te kha Zoram mipuite nen kan chhang tlang dawn a ni. Awle tukin lamah khan kan party leh kan ramin kan mamawh tak mai thuchah kan ngaithla a, amaherawhchu tukina kan thuchah khan a kan hma bak ko zia lampangah khan enge a a huphurh awm sawt emaw tih lek theih lek lekin ka lo ngaithla a, kei ve thung chuan ka rawn sawi awlsam dawn a ni. Ka behchhan tur chu Zakaria Bungli chang ruk Zerubabela hnena zawlnei Zakaria hmanga Pathian thuchah lo thleng kha a ni a. Zerubabel-a te chu Babulon sal atangin rawn chhuak a, Jerusalem-ah temple din thar leh an tum a. Solomon-a temple kha chhiat tawh vangin Zerubabel-a temple kan tih tak temple pahnihna kha Zerubabel-a hova an han tun din leh kha a ni a. A mi leh sa te an en a. Mihring tak pawhin an tlem em em a, chakna an nei lova, sum leh pai an nei lova, an chhehvelah hmelma hlir an awm a, Temple tundin lehkha a huphurh a ni. Ama theihna atanga a thlir kha chuan a insit a, a zo lo niin a inhria aniang, a zam te pawh a ni maithei ni. Chutah tak chuan Pathianin Zakaria a tir a, Zerubabel-a hnenah heti hian va sawi rawh, He temple i din thar lehna tur hi nangmah chakna a tih tur a ni lo, a ti a. Lehlin tharah chuan i chakna ni lovin, i thil tih theihna ni hek lovin, ka thlarau zawkin le, tiin lehlin a ni ta a ni. Nang Zerubabel, i chakna ni lo, i thil tih theihna hmangin he temple hi din dawn lo. Ka thlarau in a pui dawn che lawm huphurh suh, a rawn ti a ni. Chu chu Zoram kan tun din thar lehna turah hian kan tlawh chhan atan a tawkin ka hria a. Political reformation kan mamawh a, economic reform, administrative reform, a sakhuana lampang reform te pawh a ni anga, social reform engkim mai kan ngai a ni. Chung zawng zawng ti tur chuan thil huphurh awm a ni lo. Pathian chakna nen chuan hei hi a huphurh awm miah lo a ni tih lampang kha vawiinah hian chawhnu lamah hian han sawi pui ve cheu ka duh a. Chu chu Bible atangin Bible-a ram tundin a lo nih tawh dan tlawhchhan a sawi kan tum a ni. Pakhatna chuan Lal Asa. Lal Asa a lo lal hma khan Bible ina a ziah dan kan en chuan Pathian tak an be tawh lo a ti a ni. Juda te khan Pathian tak an be tawh lo, milem an be fai vek a ni. An dinhmun a che hle mai. Mizo te hian milem kan la be lo ti ru, Pathian tak kan la bia a ni ti ru. Anni ai chuan kan dinhmun a la tha fe a nih chu. Tin, zirtirtu leh puithiam an nei tawh lo bawk a ni. Keini chuan pastor rual te, missionary rual te, evangelist rual, speaker rual te kan la nei, kan la ngah. Thalai hruaitu, pavalai hruaitu, kohhran hmeichhia, rawngbawltu tha pui pui kan la ngah a ni. Khatih lai khan pakhat mah an nei tawh lo, pastor pakhat mah an nei lo tih nen a thuhmun puithiam an nei tawh lo. Anni ai chuan kan la tha hle mai. Kan dinhmun leh an dinhmun kha kan rilru in lo tehkhin zel sila. Dan bu an hre tawh lo ti a ni le ni. Bible an hre tawh lo ni chu. Keini chuan in tinah Bible kan kawl. Bible chu a han zin pawhin rest house ah te Bangla ah te pawh Khum bulah an dah thleh thluah mai, Mizoram House hrang hrangah pawh awm vek, Bible chu kan la ngah mai. An ni kha tih lai dinhmunah chuanin a awm miah tawh lo, a chhiar duh tan pawh chhiar tur a awm tawh lo a ni. Chuti khawp chuan an tla chhia a ni. Tin, an law and order chhiat zia chu mipui an leng chhuak tha ngam lo tih a ni bawk a ni. Keini chu kan la zalen em em a ni. Chutiang khawp dinhmunah chuan kan ram hi lo awm ve ta sela. Kan thlarau mite pawh hian Reformation thu kan puang ngam ang em? Chuta tanga tun din lehna thu hi sawi tinah pawh kan tin tawh lo mai awm mange ka ti a. Anni dinhmun aia tha zawk fe a kan ding chung hian kan ram siam that hi kan huphurh ta em em mai ni. Hei hi a ni tur a ni lovang. Khatiang khawpa an ram dinhmun chhe tawh pawh kha a sa a lo lal a, mi pakhat an rama thuneitu ber khan Pathian a rinchhan a, a siam tha mai ni. Tuman an do dal ngam lo a hotu ber a ni a, a pi Maaki chu Baal be mi a ni a, lalnu a nihna an ban thak mai a. Jerusalem-ah mipui a ko khawm a, Pathian tak lam hawi leh turin ṭan an la a. Kum 35 chhung ro a rel a, a ral muang a, economic development a thleng a ni. A hma lawka an dinhmun han ngaihtuah chuan khatianga ram siam ṭhat leh kha a sawi pawh sawi chi ni tawh lo khawp khanin a huphurh awm a ni. Mahse a siam ṭha a ni. Tichuan. A sa hnuah chuan lal sual sawm ngawt mai Juda te khan ai a inzawnin an nei ni. An lal rei lem lo hlawm a. Chung zinga pakhat Ahaza phei chuan Temple sumbawm kha a rawk a, a la vek a, Temple hausakna zawng zawng kha tuman Pathian an biak a an inthawi thei tawh lohna turin a kal hmak a ni. Tun dinhmun ni ta sela kan biak zin zawng zawng hi ta laiin sorkarin min kalhsak vek sela, tumah inkhawm thei tawh loin min siam sela, chutiang ang vel dinhmunah chuan an ding a nih chu. Nimahsela Hezekia lo lal a, a tawngtai a ni. Mipui tan a tawngtai a ni. Chu tawngtai chhanna Bible-in min hrilh dan chu, Lalpan Hezekia tawngtaina chu ngaithla a, mipuite chu a tidam ta a, tih hi a ni. Mi pakhat an tawngtai a, an temple inkhawm ngai tawh lo na tala kalh vek tawh chu hawnin a awm a, Pathian an be leh a. Helaia thil inziak chhiar hmaih hauh lo tur chu hei hi a ni, Rin loh taka thil lo awm thut a ni leh nghal si a, tih hi. Rin loh takin Reformation a lo thleng thut mai ni. Rin loh takin harhna a lo thleng thut mai ni. Tuman Pathian an biak tawh loh lai leh an temple a pawh inthawina hlan an awm miah tawh loh hnuah khan mi pakhat an lal Hezekia ram tan a mipuite tan a tawngtai a, Pathianin chu chu a lo chhang a. Pathian lam an lo hawi leh a, kalhlen kut an han hmang thar leh ta a. Keinin Krismas leh kum thar kan tui deuh changa kan nawn ang hian hemi tuma kalhlen kut hi ni sarih dang an nawn ngawt mai ni. Chuti khawp chuan siam that lehna chu lo thleng mai ni. A hman dinhmun a chhiat teh reng nen. Chumi hnu chuanin Hezekiel dawtah hian lal sual pahnih an lo lal ve leh thung a ni. An ram chu a lo tlu leh ta a, chutih laia an dinhmun Bible-in min hrilh dan chu Pathian an be ngai tawh lo tih hi a ni tawp mai ni. Pathian hi Mizote an be ngai miah tawh lo ta ila, Pathian lama kir leh sawi chu a sawitu nih pawh kan ngam lo vang a. Pathian an be ngai tawh lo. Kut an hmang ngai tawh lo. Christmas te, kum thar te, Good Friday ah kan bei rual tih zawng zawng, kan Sunday School zawng zawng hi nei miah tawh lovin awm ila, chutiang dinhmunah chuan Juda te hian awm a ni. Chu lo leh ah chuan dan bu a bo a ni. Khati laia an dan bu chu Mosia lehkhabu te khan ni a, an Bible nei chhun a ni. A bo daih a ni. Bible hi Mizoramah hian hmuh tur awm miah tawh lo sela chutiang dinhmunah chuan a nih chu an din ni. Mahse chutiang khawp dinhmuna an ding pawh chu Josia a lo lal ta a. Puithiam Lalber Hilkia khan Temple sumbawm dah na atang khan an dan bu kha va chhar hlauh mai ni. An han chhiar chhuak a, tichuan Pathian lam an hawi leh a, Kalhlen kut an han hmang thar leh chu Bible in a ziah dan chu chutiang tluka ropui a la awm ngai lo a ti a ni. Khuta awm dinhmun che em em a awm kha a tluka ropui awm ngai lo kut kha Pathian hma an han nei leh thei ta mai a ni. Chutiang chu khawvel dang dinhmun pawh a lo ni a. Tuna khawvel sorkar tha kan tih zawng zawng hi chhe em em an nih lai hun an pal tlang vek. A tir atangin dik takin an kal bik lo, an tih sual a, an ti tha leh tikhan an zir chho a. Keini pawh kan political history hi a la tlem em em, kan la naupang em em a ni. Kan la ti fuh lo rih deuh a ni mai ni. Tunah chuan a system tha zawk te ngaihtuah chhuahna chang kan lo hre ta a. Kalphung thar mipui sorkar tih te chu aupuina chang hria kan lo awm ta a ni. Heng te avang hian kan ram hi tihdamin a awm leh ang tih hi kan ring tur a ni. Tin, chumi tana kan mamawh em em chu simna a ni. Kan ram zawlnei te mihlim te ina an sawi tam tak chu thim thuah hnih a ni. Thimthuanin Pathianin min hrem dawn thu kan ngaithla fo mai. Chu chu Pathian hian a hrilh tak tak nge tak tak lo lam kha keia lo buaipui tur a awm lo va. Amaherawhchu tak tak pawh lo ni se, kan sim chuan Pathian hian thimthuahni hi a dah bo vang. Pathianin vaukhana tel loin warning pe loin a mite vawi khat mah hrem ngai lo. Simna hun a pe zel a ni. Ninevi khuate pawh hrem a tum a, simna hun a pe a. An lalpa berin a lal puan a hlip a sai ip puan a sin a, vai vut ah thu a, an ran te nen lam chaw ngei hun a siam a, Pathianin a ngaidam hneh khawh mai. Chutiang chu a nih avangin an chunga chhiatna thlen tir a tum chu a thul a, a ti ta lo va tiin Bible in a ziak a ni. Chinah khan kan chairman in a rawn sawi tawh a, an awmdan sual te an hawisan chuan an sual te ka ngaidam anga an ram chu ka ti dam leh ang. Hetiang leh a tlukpui chang dang lak chhuah tur Bible ah a dang eng emaw zat pawh la awm a ni. Pathian hian ka hrem ang ka ti chhe vek ang tih pawhin lo puang tawh mai ila, ka lam an lo hawi leh chuanin eh ka thul ang a tihna chang hi Bible ah hmuh tur a awm. Chuvang chuan thim thuah hnih te chuan min hrem lo tum tawh pawh ni seng kan inlam let chuan min hrem dawn lo, min ngaidam dawn. Hei hi kan hriat a ngai khawp mai. Chuvang chuan Hosea chuan, Ho Lalpa hmai kir leng u, min lo pawtsawm tawh na min tidam leh dawn si a, min lo vaw tawh na min tuam leh dawn si a, a lo ti a ni. Tichuan, tunlai hian ram siamthat thu, kalphung thlak thleng thu kan sawiin mi tam takin min rinpui lo. Anni pawh i lo sorkar se engmah ni chuang lo ang tih than atang tlat an awm. Ezekiel a bungkua kan en chuan Jerusalem khawpui rinawm tak ni thin chu nawhchi zuar khawpuia lo tluk tak avangin Pathianin tundin leh duh a, chu Pathian manifesto tawmpuitute Jerusalem sualna veia thawpik a tap thin siam that duhtute chuan chalah chhinchhiah rawh tih a ni. Mahse, siam that thei a ni tawh lo, Jerusalem hi a sualna thuk tawh lutuk, tu pawh lo sorkar sengin an siam tha chuang lo ang ti tlat ho kha an awm a. Kha kha Pathian program dodaltute an ni. Leia Pathian ram din a tumna, Pathian ram leilunga tun din tumna dodaltute an ni a, Pathian kalh an ni. Chuvang khang ho kha lainat nei ve nei hauh lovin that fai vek ro ti mai ni. Chuvang vawiinah hian Kan policy hi Pathian lam tang policy a ni a, Pathianin tihhlawhtlin a duh, malsawm a duh policy puangtute kan ni a. Chumi a nih avang chuan a zpm hi a lo sorkar anga sorkar tha tak mai hi an rawn din ang tih hlau zek zek te hi an awm ve a ni. Chung chuan chi hrang hrangin min sawi hnawm a. Beidan chi hrang hrangin min bei a, anni pawh hi lo sorkar sela an chu ti leh tho vang, kha ti leh tho vang an ti a. Chung ata kan danglam bikna tur administrative reform kan siam dan tur a mal malin heti hian heti hian kan ti kauh kauh a, fel takin ruahmanna kan siam tawh a. Economic reform kan kalpui dan tur pawh ti hian ti hian kan ti a, sawi fak fak theiin kan duang fel thlap tawh a. Kha kha a takin ti ila a danglam dawn khawp Zoram hi. Kan kalkawng tur hi mumang ram a ni lo, kan chiang a, kan chian chin kan tih theih chin tur a thei a ni tih kan chian chin kan duang a ni. Kan phak tawka kan duan chin hi tih duhna thinlung kan nei chuan tih theih lohna tur a awm lo, engmah in min dal lo, kan ti anga kan hnam hi chu a dam mai dawn a ni. Chuvangin a huphurh zawngin e thil hi ngaihtuah lo ila, amaherawh chu pawimawh chu he reformation ah hian zpm te hi a hmanrua te kan ni. Kan ram tihdam lehna kawngah hian Pathian hmanrua te kan ni. A chapo mai thei, mahse ka rilrua chuan a chapo lo. Pathian hmanrua te kan ni. Pathian pawhin a hmanrua ah hian min tuai hriam nasa hle in ka hria. Hmuh theih hriat theih hian min telpui a ni tih hi rinhlelh rual lo hian a lang reng a ni. Kan tih theih loh hmasawnna min pek nasat zia te ka ngaihtuah thin a ni. Amaherawhchu a hmanrua nih khan fimkhur a ngai em em a ni. Hriak a thih ngei tawh te pawh a duh lo zawng an nih chuan Pathianin a kalsan a, an lalna lo tawp chiah lo mahse Lalsawla te pawh a aia lal tur a lo ruat tawh a, hriak a lo thih tawh a, Lalsawla lalna kha la tawp mai hleinem. Mahse midang Pathianin hriak thih a neih tawh hnuah Lalsawla che fuh thei lo. Hriak thih te meuh pawh a lo kal sual theih chuan keini pawh kan kal sual thei ang. Chuvangin chawhma lama kan thu ngaihthlak kha pawimawh ta em em a. Engvangin nge sorkar hi kan chak viau? Ruling ni hi engvang nge kan thlakhlelh viau? Kan thlakhlelh chhan kha he kan thil tum nena entlan hian a thianghlim tawk em? A dik tawk em? Inherrem kan ngai em tih erawh hi chu sawi ngai khawp mai. Sorkar hna lak chungchangah te, contract inpek chungchangah te, Congress tih dan, mnf tih dan bawk kha kan mitthla a awm a nih chuan, kan sorkar hunah kha ka tih ve kan tum a nih chuan kan sorkar hi a tulna ka hre lo reng reng. Enge kan danglamna tur? Enge kan that bikna tur awm chuang ang? Chuvang chuan kan inhalral ngam a ngai a, sorkar kalphung thar siam tur hian tu party emaw chu a pen hmasak a, kan ram maichama inhalral hi ngai a ni. Chumi atan chuan kan lo pen chhuak a ni. Chuvangin hemiah hian sorkar kan chakna te heng zawng zawng hi ngaihtuah chiang ila. Chutiang hnathawk tur kan nih avang chuan kan rilru a dik loh chuan Jordan lui kan dawna then thianghlimna a thleng ang khan ram thar kan kaipui tur emaw kan tih te pawh hi then thianghlim ngai kan lo awm mai palh ang e. Pathian a thik thu a che dawn a nia, mipui te pawh an thik thu a che dawn a nia. Hei kan hriat reng a ngai a ni. Chuvangin ram leh felna kan zawng hmasa ang. A pek belh turah kan buai lovang. Sorkar kalphung thar mipui sorkar tih tlang aupuitute hi a ram leh a felna zawng hmasatute kan ni. A pek belh tur dawngtu tur te kan ni. Ruling kan nih hunah engmah ruling nih man a awm miah lo ang tih ang zawng kha a ni vek bik chuang lo. A pek belh tura te kha kan ni. Kan tana tawkin lei malsawmna chu Pathianin min pe tho tho vang. Sorkar malsawmna pawh tawkin min pe tho tho vang. Kan hma mite ang bawrh bawrh khan kan ti ve tur a ni lo thung a ni. Chuvang chuan helai hi a balance kan thiam a ngaiin ka hria a, tiang tur chuan kan kal ang a. Tichuan chakna ni lovin i thil tih theihna leh i chakna ni lovin ka thlarau zawkin le. Tih hmang hian kan ram kan siam tha dawn a ni. Mizoram a zim em em. Mihring kan tlem em em. Kan chakna leh lu kan thil tih theih nen lovin Pathian chakna kan hmang dawn a. Pathianin kan rama Mizoram politics a ram tun din hi a duh ang tih hi a chiang a. A duh tih hi a chiang a. Chumi a a hmanrua tur. Tling lo tak chungin a hmanrua atan, a hman atan kan inpek. Kan tih theih tawk chu inphal a ni, inhlan a ni, inpek hi a ni mai. Kan inphal phawt chuan Pathian nia tul ang zelin tuai thar ang. Min ti chak zel bawk ang tih hi ring ilangin chuvangin kan ram siam that lehna tura a hmanrua tlawm te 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 ni mah ila. He thil hi politic-a thil ideal duhthusam, vote hmuh nana kan zawn mai mai a ni lova, a tak taka kan ram leilunga chantir theih thah chin uluk taka kan hotuten an siam a ni a, a tih theih a, Pathian chakna nen chuan kan ti ngei bawk ang tih hi a huaisen takin pawm ila, ding nghet ila, zuam ila, i inring tlat bawk ang u. Ka lawm e.